Numbers, bung 31 na. Tin Lalpan Mosia a bia a, Midian ho chunga Israela thlahte phuba la rawh. Chumi zawhah chuan i chipuite hnenah hruai i ni tawh ang, tiin. Tichuan Mosia chuan mipuite chu a bia a, Midian ho chunga Lalpa phuba lakna hlen tura Midian ho beia indo turin in zinga mi in ral thuam rawh se. Israel hnam zawng zawng zinga hnam tina mi sangkhat zel indohnaah in kaltir tur a ni, tiin. Chutichuan Israel ho sang tam tak zing ata hnam tin atangin sangkhat theuh indona a kal turin sipai singkhat 2000 an theh chhuak a. Tichuan Mosian chitin zinga mi sangkhat theuh leh Puithiam Eleazara fapa Finehasa hmun thianghlima bungbel te thupek vel nana tawtawrawt te kengin indona ah a kaltir a. Tin Lalpan Mosia thu a pek angin Midian ho an do va, mipa zawng zawng an that a. An mithate zingah chuan Midian ho lal te pawh an tel a. Midian ho lal panga, Evia te, Rekema te, Zura te, Hura te, Reba te chu. Beora fapa Balaama pawh khan daihin an that a. Tin Israela thlahte chuan Midian ho nunaute salah an hruai a. Tin an ran zawng zawng te, an beram rual zawng zawng te, an bungrua zawng zawng te chu ral lak sum atan an la a. An awmna khua zawng zawng te, An riahhmun zawng zawng te an hal vek a, tin mihring leh ran, sal leh ral lak sum zawng zawng an kalpui vek a. Tin sal te, man te, ral lak sum te chu Mosia leh puithiam Eleazara leh Israela thlah pungkhawm ho hnenah Jeriko zawn Jordan kam Moab phaia an riahhmunah chuan an rawn thlen a. Tin Mosia leh puithiam Eleazara leh pungkhawm ho puipa zawng zawng te chuan daiah an lo va hmuak a. Tin Mosia chu sipai hotu, sang chunga hotute leh za chunga hotute indona atanga lo haw te chungah chuan a thin ur a. Tichuan Mosia'n an hnenah, Hmeichhia chu damin in la zuah vek maw? Ngai teh u. Balaama remruat chuan Peor chungchang thu a, Israela thlahte chu Lalpa chunga bawhchhiatna tithlengtute chu heng hi an ni. Lalpa mipungkhawm ho zingah chuan hri a lo len tak kha. Chuvangin naupang zinga mipa zawng zawng chu that ula, hmeichhia, mi pawl tawh zawng zawng chu that bawk rawh u. Hmeichhe naupang, mi pawl loh zawng zawng erawh chu in tan zuah rawh u. Tin daiah ni sarih riak ula, tu pawh mi that leh mi thi khawih apiangte chu ni thum ni leh ni sarih nia inthian rawh u, nangmahni leh in sal te pawh. Tin thuamhnaw reng reng leh savuna thil siam zawng zawng te, kel hmula thil siam zawng zawng te, thinga thil siam zawng zawng te thu ah chuan in inthian tur a ni, a ti a. Tin puithiam Eleazara chuan indona a kal indo mite hnenah chuan, Hei hi Lalpan Mosia thu a pek dan thuruat chu a ni. Eng pawh ni sela, rangkachak te, tangkarua te, dar te, thir te, rangva te, suan te, eng pawh meia hala che thei lo apiang te chu meiah in thawlh tlang ang a, tichuan a lo thianghlim ang. Eng pawh ni sela, tlenfaina tuiin tih thianghlim tur a ni. Amaherawh chu meia hal tuar thei lo apiang chu tuiah in thawlh tlang tur a ni. Tin, a ni sarih nia in puan in su ang a, in lo thianghlim ang a, chumi zawhah chuan riah hmunah in lo lut dawn nia, a ti a. Tin, Lalpan Mosia a bia a, Nang nen, puithiam Eleazara nen, pungkhawm ho chhungkaw puipa te nen, ral lak suma an lak bihring leh ran te chu chhiar vek ula, Tin ral lak sum chu hmun hnihah then ula, indona a kal indo mite tan leh pung ho te tan. Tin indona a kal ho chan atang chuan mihring te, bawng te, sabengtung te, beram te, thil nung zawng zawng zanga zelah pakhat Lalpa hnenah chhiah pek tur tih hran sak rawh. Chung chu la ula, Lalpa tana then thil hlanah puithiam Eleazara pe rawh u. Tin a chanve Israela thlahte pual chu 50 ata pakhat tel hrang zel la. Mihring atang te, bawng atang te, sabengtung atang te, beram rual atang te, ran rual atang te in. Tin chung chu Lalpa biakbuk enkawltu Levi hote pe rawh, a ti a. Tichuan Lalpan Mosia thu a pek ang chuan Mosia leh puithiam Eleazara chuan an ti a. Sipaiten an man ral lak sum tiam lovin an lak chu Beram nuai ruk 7500, bawng 7200, sabengtung 6100. Mihring chu hmeichhia mipa la pawl ngai loh 32,000 an ni a. Tin a chanve indona a kalte chanvo chu beram nuai thum 30 75 a ni a. Tin Lalpa chhiah beram chu 175. Tin bawng chu 30 600 a ni a, chumia Lalpa chhiah chu 72 a ni. Tin sabengtung chu 300 a ni a, chumia Lalpa chhiah chu 61 a ni. Tin mihring chu 10 600 an ni a, chumia Lalpa chhiah chu mi 32 an ni. Tin Lalpan Mosia thu a pek angin chhiah Lalpa then thil hlan chu Mosian puithiam Eleazara a pe a. Tin Mosian ralkap mi te an chanvo a pek zawh a, Israel ho chanvo chu beram nuai thum 30 700, bawng 30 600, sabengtung 300, mihring 10 600. Israel hovin an chan atang chuan Mosia chuan mihring leh ran 50 zela pakhat a la a. Lalpa thupek angin Lalpa biakbuk enkoltu Levi ho a pe a. Tin sipai te chunga hotu, za chunga hotu te chuan Mosia an va hnai a. Mosia hnena, I chhiahhlawh te hian kan kuta awm indo mi te chu kan chhiar a, tu mah kim lo kan awm lova. Tin kan nunna atan Lalpa hmaa inremna siamna turin Lalpa tana thil hlan mi in an nei zawng zawng rangka chaka siam cheimawi thuam. Ke bun te, ban bun te, hming nemna zung bun te, bengbe te, thi te kan rawn la e, an ti a. Tin Mosia leh puithiam Eleazara chuan rangka chaka siam an thuam zawng zawng chu an lo la a. Sang chunga hotu leh za chunga hotu te rangka chak. Lalpa hnena then thil hlana an hlan zawng zawng chu sekel 10 600 750 a ni. Ralkap mi te chuan ralak sum chu manitan thewa la an ni a. Tin Mosia leh puithiam Eleazara chuan sang chunga hotu leh za chunga hotu te rangka chak chuan la a. Israel a thla te hriat rengna atan inbiakna puan inah Lalpa hma a an rawn la a.